kan huan sang ziak tu RC apa kan khua tanga kilometer ruk vela hla hian huan kan neia motor kal hian ke kal leina tur hi kongpui le kan huan kar hi meter zathum vela thui ania kan huana hian balhlate puinam khanghu zongtra serthlum le thei eng emaw awm nual mai huana awm turang chu awm kim ve angreng khop mai meter zahnih bial vel lai zau ania huana hian tuite kan la sangha te varak te kan khawi tel boka kan huana hian khawchhak lam kan zo hna thlak u nau in hlofa ron awm te hian huan en kola awm chu mi ron dil ani an eile invel zong zong kan tumanga tichuan thlakhata sikha sang hnih hlo tur chuan kan in berem ta huana awm tur kan duna chan pakhat hi chu kan kal reng hman si lo nen huana sangha te varak te alo bo zeuh zeuh thina wang hi ani bera serthlum te hi a hmin hi kan chang hman ngai meu lova in dei lo anat ema wang chuan annin an lo mamo ve tho bok nen kan berem thei ta ni kan hlofa pa hi a hming chu pukhan lian niin ala upalu tuk lova kumsom thum panga vel chawala nia kan chhora tang chuan huan te chu anin kol vai hne thei hle maya thakhat nuwa chuan hlote in pe in a ha lutuk lo nan tin huan sam khol Honda huan sam khol chu kan lei saka alom ve kher mai thahni vel anoma tang chuan brufen damdoi hi akha tok hian ron cha thina ka huan kalpa hian tlep ni vel hi ka ken lu sak thina ni min changun ta ke ma chuan ka ngai chu a thata chi lova pukhan nom lo nai ne ami he tianga damdoi ei vak vak hi a thalwania tin ka hanzo ta pukhana chuan nei love kana khian na thina alo chua changa brufen ke hian adam vele mai zela hatia ke chuan inen tir te du em I du chuan I hlua po ka tangai chuang lo kan poisa in kan in entir mai donania ka hantia pukhana chuan chu tianga in entir rangai lowang he tianga awm thinna hi chu arei to lom kalo chukma tang khan awm dai to adam vele mai zel a hantia ke chuan in entir chu tha tin ka han som ngial thina ma se pukhana chuan ti takte chuan min hnial tlata wang chuan katilui du tabik lem lovani pukhana nen hian thlathum chung kanin chhor chuan anupui fanau te thalak te min hmu tirin annu po chu min biak tir to nge nge a patha le rin tlak tak niin ka hria kalom ril ru thin khop mai thlali lai chu haliam vele ta pukhana po chuan damdoi chu alam jing tol tol maya achang phei chuan tho chuak lova amut ni lena om ta fo mai le ti chuan ke chuan ka ti lui ta a cher chak bok nen ka ngai chu a thalo hle maya kan hanin en tir zo chuan pukhana chu kal thalo lo ni in alandana phei chuan alo cheto khop maya damdoi na chuan min admit ngala a toi zong in soi tamai la nithum vel kanom hnuwa chuan pukhana chuan min boral san tamaya annu te nen in bia in aruang po chu an kho thlengin kan nu pa in kan hanzui ve ani doctor chuan pator chhel takani kha tianga kal cheto kha engtin nge ala dampui reng thei ati ve hial reng ani pukhana awm lo atangin thlanga liam vele a kho chhak lama mi bok nen hian kanin be fel le ta ani chu kan huana chuna om le ta kar khat nuwa chuan lo hongin bu fai vel ron lam tura chuan kan nga ya choi lai chuan kapu kariangam to lo aron ti hlol mai le ke chuan engwangin mo lo tur khung la ya engma om hlei nem ka han ti chuan a thil ton chu ti hian a soita ni kariang masak ber zan khan tlai lama thlama iwai thang da kha huan sir vela chuan ka kam kuala tlailam dar li vel ang to huan dila khan mihring tui cheng ri hi ka hria varak po ram chua chu in an hlo mel kher maya ke chuan tunang thlasika tunge muni le nitlak dona tuya han lu chu sangaruk tumte hani lo mo tin man mo tak chuan di lama chuan katlan chawa
ka thlen chho chuan tuma dila chuan an lo om lova varak ho chuan an lo hlau hmel viau bawk sia mihring emaw ramsa pawh ni se dil atanga a chhuana chu a huanga nu hma chu a lang nge yang tiin dil tlangah chuan kan kal kuala nu hma engma ka hmu mi bawk si lo angai na hrelo tak chung chuan thang chu ka kam chhun zom le ta ni chutia ka chhuk le lai tak chuan dil atanga milo en tu om tlat hian ka hria kan hoilet la in engma ka hmu bawk si lova thangte ka han kam zo chuan thlam lampan chuan ka kalta thlam ka thlen hian ni po atla fel to a ei rong bol chu ka tan ta ngal ani cho kai kham chuan kamu ngal maya kamu ta tanga re lo te a chuan huan thlang lama tang chuan papakhat tong ri bulbul hi ka hria miram kala ka ngai maya ka ngai ven lutuk lova thlam lampan chuan lo phun phei bulbulin thlam ron thlen don chuan ka thang ti nge lo kama aron tia ke chuan nang mai mo ka ti zo ka ni arem chang ema ti pa chuan kamut muna tang chuan ka tho chuaka thlam tu la chuan thing ke ri dop thom hi ka hria ka wadak chuak wata tuma ka hmu si lo ka hlau ta hle maya tu te moin min ti thai mai mai ni chu ka ring le ta dewani ti chuan mu lein mu thil po a har to khop maya a vot vur mai nen jing lam dan ni vela chuan kamu hil ve ta chawani jing ka tho chuan ka vai thang kam te chu kanen kuala pakhat ma chuan alo ok mi lova sazu hi anom lo ani don hi tin ka su ta veka vai thang chu thlam tu la chuan phowin thlama chuan kalu santa rong te bolin cho te ka han eya chhuna chuan huan chung lama balhla phun turi ti ho kha ka phuna chhun cho phak tura ka zuk chuk chuan ka vai thang pho kha alo om ta reng reng lo mai tunge mo halo la dai don le ti pa chuan a bul vel te chu kan thlir kwal thuak thuaka ka hmu box si lo nen thin rim cheuh chung chuan thlama chuan ka lut ta rap chung lam kan hoi chho chuan vai thang chu ka kam ma awm na nga ya khan intel fel thap hian alo oma ka pu chu alo kalamuni le ka tiril ru mai maya I thom engma ka hriat tak lawa chuan I hole tamai ani ka ring ani chhuna ni awang chuan lautina po ka tin lem lawa tlai lo ni chuan thlam bok chu ka pan le ta zanin chu vai thang po kam lawang o turanom chuang lo tiril ru ni ani chung chuan rong chu ka bol tan ta ni ama tlaya tui chengri ka hriat hun ang vel boka khan dil lama varak te chu hlawan nei ti hriat tak hian an ron trele thot thot maya tui chengri bok chu alo chuak le ta man mo takatlan chhawin man man ngei katuma ka han thlen chho chuan dil chu mihring cheng omang mai hian alo phona a chang le a per chhak thina lauril ru puchunga ka en reng lai chuan sangha ho chu an ronin per kanga cho in chu ni om tak chuan tui per na la te chuan an kal khom le thina sangha ho lo ti mai mai hi ni don hi katita ni a mai ro chu mak chu ka ti tho mai khang tui ron per te kha sangha ti per chu hani che ka ring bik lawa ma se thil dang engma ka hmu box si lo wang chuan ka ring ta thawani thlam lama bok chuan ka chuk sana zan rei to nuwa chuan huan thlang lama bok chuan phun bulbul ri hi lo chuaka aron auta vak vak mai horo ka omna ni kha I holo chuan I chunga thil thalo ka thlen don ti pa chuan anui ri huwa maya mihring nge ani chu ka ring tlat mai le hlau po ka hlau vak lawa thom po chu a om chhun zom chuang lawa jing ka tho chuan tongri omna lampang chu ka zuk fiang ta palian ve pa ngai tak niak ni om tak hi mun thum vela chuna lo langa mihring nge an ni hi a pe phot chuan milo ti thaile ro se ti pa chuan kanui de uvur vur mai a chan po ka hlau ve de wangin mihring hnu ka zuk mu kha ka lomani de bera te chuan nilai ni chu aloin her chuaka cho te kai kham chuan khang ho chu katur iti khak kata a toy zong in soi taila tlaya rong ka bol lai bok chuan a mang hun thawa kham di la tang chuan tui chengri bok chu halo chuak le ta ma se sanga ba kan ni le chuang lo wang tin
enga awaka ngai lem to lova zana chuan thlam chung chu lung hian a kha tok hian an ron vom le dot zela voi thum ron vom na chuan light line ka chhuaka chhaklam chu ka han chhun kuala engma ka mulo a hma zana mi bok khan ron ti thaya tum le ni chu ka ring ta dewa thlam thang lama te chuan a tong le bulbul to mai chhaklama la chuan chingpirnu chu alo ram dut dut bok nen atu ka lo hon mai chu ka duwa ma se mihring nge ania min tina tum se min tina ta om sia min fiam vel mai mai niang tin ka ngai tuwa ka hlauna po kiang song song mai atu jing chu alo in her chuak le ta zan lama ka mut that lo wang chuan mut chu ka kham lo ang reng khop maya chote ka eya ka rit lu bok nen chawhmalam chu na po ka thok pe lova chawhnulama chuan khang hu te chu ka kat le a tlai rong bol lo hun chuan nak tuk in rin ni boka chawhme hi siam treu du lo te ang ka tia chawhme po chu tlem te chau ka siama chutia ka boi lai chuan varak ho bok chu an ram le ta chu mai le tlai danga ya an train a sada wang chuan en tur chuan ka chhowa varak chu lubung hian an lo let rum mai kanen chian chuan an lu chu po bun hi ang bera lauril ru tak chungin varak thi to ho chu sangha chotan dila ka thelut mol mola ka hnung lama tang chuan tuimoni hian min en tlat hian ka ria kan hoilet po chuan engma ka hmu bok si lo thlam lama chuan man mo tak chuan ka chuka chote ein kamut huaya thomeng ma chu ka hre chhun zom lem lova dar khat vela chuan thlam hnuai kamut na hnuai loka chuan patling na tuar han rum thom hi alo chuaka analutuk atiri te chu anat mel bik ngoi ngoi mai light kala ka zuk chhun chuan engma ka hmu si lova mun dang dang ka han chhun kwa lai chuan thlam chung lama chuan patling na tuar ri chu aron chuak le tamaya tlan lutin ka han chhun kwala engma ka hmu bok si lo ka hlau lutuk chu ka khur deuh dar dar to maya khuma chuan muin rizai chuan ka in khu maka ka than te chu a chuak zoi zoi mai thom chu a re zui vong vong maya rizai chu ka hongam to bok si lo nakin dewa chuan taplama hian mei chem tum thom ni om tak hi lo chuaka reilawa chuan mei chu al ta ti ria tak hian ari ta hlap hlap mai le bang te chu ari le rok rok thina ka ria dan chuan arang bolin ka ria nakin dewa chuan mei chu a al thalo nge chu pa chuan chem thei chuan a chem ri hlar hlar mai le chuti lai tak chuan ka ri zai chu keu dek dekin ka va bia tap chhaka chuan palian lampang hi lo thua ke koratlon hi hain a khup hnuai lo thleng chuan a thlepa korlum ukbal tak mai chu hain a sam chu a bukin na bal kher maya min lo en reng mai chutia min en reng lai po chuan chem thei chu ala in chem ri hlar hlar maya ka hlau lutuk chuan ka ri zai chu ti phui le ngalin ka khur hlok hlok theya ka taksa te chu ana vek to in ka ria a thom ngai thla ka beng ka chit lai chuan pona chuan a chuaka phone han hmang ni om tak hian a tong mai ka ria dana chuan anupui chu a bianin ka ria alo lu le hnuwa chuan chaw chu a ei ve nge chuan ka ria ni makdeu mai chu khatia ka wa bi lai khan mei chem theya a chem rik hlar hlar lai po khan mei alemo alingemo mutura ommi alova cho chu ai kham to ni ang chu thleng chu mi pali panga eina hnu sil ni om tak hian a sil ri rum rum maya thli chu ala thovu vu zui bungbel chu ti chiat veka tumamoni ti tur hian ari bur bur mai boka lau chung chung chuan ka ba bi le dek deka min lo en le reng to min ron ko pa chuan kalama chuna ron pheya ka ri zai chu ka ti phui le ngala min man to nge don ani hi ka tiril ruani ka khur zoi zoi to maya ti chuan miron khoilo chuan kom chaklama chuan ri dupa patling hian chawmel tak hian aron hui hadap dap mai bok chutia kongka ron lu hnuwa chuan tui hal taka tuin khol khol ang mai hian ari khol khol maya keila in kain ngam to bok si lawa thlam chuat chu ri dupin
patling na tua rum chu ka mut na hnuaiah chuan a ri a ka thlan fim chu a dir char char ni ber mai a rum hnuah chuan a re ta mak mai le zing khua pawh a var ve trep tawh inchung chu a rawn vom le ta pop mai le bangte chu thinga vuak ang mai hian a ri dop mai bawk a nakina chuan varak ho te chu an tre le thot tawh a an thla te an zap ri ur mai a khua pawh a rawn var tan ta thawm pawh chu a re ta vung mai a a re ta ke ma chuan kava bi le dek a tuma hmu ka nei tawh lova lauril ru tak chung si chuan kan thaw hoka ti chuan ka tho chuak ta mak deuh chu kapu bung bel khati khop a zan lama rina sa si kha engma chu alo che son mi alova a omna hmun ka dana ngaya chuan alo la om vek ani varakero chu anote pali an ngong alo bung le a dila ka thelut le ta ni tia a han soi chuan pukhana nge kha ni ka ring ta ani hian thlam chu ala chua san mi alo ani chu ka ring ani kei chuan nia chu tianga I ringam to box si lo chuan midang te kan zong le nga ni mai alom sang thum hi kan pe chenga ilunga oyangem ka han ti chuan te reng mai tia kanin thla fel ta ni heta kan mi chhor hi dei thang ani in tuna hian mun mel thakhuwa nupui fanau nei na om me kani atuk mai chu thotan nin ke chu thotan lama chuan na kalin tun kar chung chol ka du thule ka du chan te chu kan ho tu te bula chuan ka han soya ti chuan kar kha chunga tan chol chu kalata tlai cho eina chuan ka chung te bula chuan chol kalak thu te kalak na chan te chu ka han soya ka chung te chuan min hlau thon pui thule riak lo mai tura min du thu chu an soya ke chuan eng em kan tinang Christian alom kani eng em kan tinang ka han ti lui ve deuh tlat ta ka chuan pa bernana na chu min hnial lui ngam ta bik lova zan kan mut na po chuan kan nu chuan riak lo mai tur chuan min ti le ta ke chuan hnialin kan hno bawngai ani lo chuan tu man riak du to lowang ka riangai ni ka han tia thil dang chu kan soi zui ta ni atu khwalo wara chote kan han ei kham hnuwa chuan huana riak tur chuan ka motor chuan ka in khal riam ta huan ka zuk thlen chuan thil dang lam engma hmu tur om lem lo na thok tur em akal kan lo nangin kan varak te chuan chon lo nei to mang lo wang chuan cho te chu ka chhum saka huan vel te chu phangkualin kan huan chuan min ti hlim ngei mai thlai chu an pui tling tlang to bok nen hoi vel chu anuam kher maya tlaya chuan rong te ka bola cho chu ma deuh hleka keya chu ei khama zial zuwa ka thut wang lai chuan dei thanga soyang ngei khan dila chuan tui chengri chu aran chuak ta bar mai le pakhana ngei khani ringin ka chan berani boka ka tlan chho rang kher mai le ka thlen chho ma te reng nen engma chu ka mu man hau lo mai varak ho chuan an lo hlau mel kher maya an trik diala anom khom tal mai ma se engma ka mu ve si lo ta ka chuan dil tlanga chuan ka zial zuk lai te chu zuzawin thom chu ka han ngai chang ren rona eng thom ma ka hria tak lawa chuan ka chuk san le ta ni ka chuk nuwa po chuan eng thom ma chu ka hre zui talowa zana chuan thlam thlanga chuan patling han phun bulbul thom chu alo chuaka light nen chuan chuakin ka zuk chuna pakhan nangmaim ni tin ka han aw vaka ma se tuma chu min chang lawa are tlok maya thlam lama ka cholai chuan thlama chuan khu khar thom chu ka hreta man mo tak chuan ka chowa thlam chunga chuan ka lut ruka ka han chhun kuala engma chu ka mu chuang si lo ti chuan thom chu are ta tlok maya pakhan nangma im ni ka han ti leya ma se min chang tu ma chu anom si lawa pakhan nangmai ni chuan khongain kan huan hi chuasan to ro le he leya iom ve hi arim to lo ka han tingota chang tu ma ka nei chuang lova are ri chu aring le ling viau zoka kamut san le ta zandar khat vela chuan mei chem ri chu ka hreta ka ven chuan pakhana ngei mai chu tap chaka chuan alo thurun mai
min lo en reng le nga la ka va thowa me ro al hau lo mai pakhan hadam takin chol toro thamuang takin minom tir ta che tia ka han soi chuan min en kur chung chuan pon lam chu pan ta ni a chuak tam nu la ka va chuak ve a tu ma chu ka muzui le to mi alowa akal bo ta ni don hi ti in ka mut san ve ta mai ani a nu deuh rei lo te a chuan in chung chu lung thil hian aron vom rita ur mai le thinrim rol hian kalakal man lawasin ati vak vak maya pona chuan chuakin pakhan ipom thiam angai ka han ti lo chuan are le ta vung mai le chuta tang chuan jing thleng chuan thom chu are hlen ta rong te chu bolin cho te kei kham chuan thambul vel te kan kalkual chuan lung noi athar lam deuh engma chu mu tor om chuang mi lawa zan lama alobom dan ngai tu kha chuan tam viau tur ania sin katiril ru nau nau mai tlai lama po chuan di lam thom chu ka ngai chang wang renga ma se eng thom ma chu om zui talowa zan lama po chuan thom hria tu reng chu om to lowa zan ni lai ka ria le nuwa po chuan eng thom ma ka hria tak lo wang chuan zer top ni a chuan ka ho san ta hemi nuwa hian huana om tur kan chhor le a engma an soi zui ta mi lowa pakhana thla chu akal bo hlen ta ni ange kan ti ta ni ram huai ti buai kha ziak tu rca pa a khoming hi soyarem chi lo wangin ka soilang lo mai anga ti hian bulin tran le phot mai te ang thingtlang kho pakhat in somsari khuwa vel hi nia bu tu hun lai april tha vel bor ani tu mai po chu mani na chuan an buai wang lai ania mani fa te tak ngial po anin kolin anti fai man hlom meu lowa chu tianga lolam na an tul viau lai chuan no pang sikul kai rual ho te chu lolama chuan ram hnuaya te sava te han ve kwal thina an kho nai deuh luidung te chu an zo ve fowa nuam po anti thin hle ani tum khat chu puram thar le pilua pui te fa pa chu anu te fe ho chuan choi hun thleng po an fa pa lo ho lo chu an mang chu ang to hle maya ti chuan nu ber chuan a thian kom thin te in lama chuan a zong kwal ta zak mai le a fa pa chan chin chu angai ven kwala a thian te nen chuan chhun lama chuan an lo in kom nge ya don luyan ti mai an khuwa tanga chil chhak phak le ko ma chuan an kal howa ma se an lo ho le veka tlaya chuan anin kom to lowa an mu to lo thoin an lo chang hloma anu chu amang chu ang to hle mai le in lama chuan a chuk thlale phota chote bar sokin choi khama chuan an khuwa ina chuan an kal kwal le a an mang chu ang to kher mai le an kal chhuwa vek nuwa po chuan tu ina ma chuan an fa pa chu alo om si lawa an kho uai me kuta chuan an thulu taroi mai le uai me chuan ma chu an la nga la mi po zon tur tho chu an awa ti chuan azana zan chuan mi po zong tur chuan an thok chuak ta ni dai nai vel chu an dap tran ta an dap kim hle tia po chuan an mu chuang lo zana rei deuh ta ka chuan atu kho war ve le a zong tran le tura thu dain an mi po zon chu an du tok ta atu kho lo war chuan mi po zong tura kal kho mangai thu tlangau chuan aron au lo mai le khotlang tam tham lo ti taka tuma chu in phat san lovin mi bo zong om rual chin chu reilawa an local khom kim der mai chuti chuan no pangkhong ai thak chu an zong tran le ta zan lama an damba ka tang chuan an zong le ta chawmalama chuan engma mason na haum lowa chote fakin chonhulama an hanjon le chuan chim lampanga kalte chuan dam le nem laya no pang nu chiang takalang chu an muta ram palai lenga chu tiang no pang nu lo om ngut chu makan ti hle maya an khuwa tangin a hlaviau to le ngal an chui zon ta an chui thui lo kher maya dam le nong chin an pel chun le rawa chuan eng nu ma chu an mu chun zom thei talowa dam le nong laya ke thlain apan lam chu an rin chui ta tok maya ti chuan kham sang ve ang reng tak omna chuan an thlenga a hnuaya chuan thu cholin meite chu an han zuwa
meizuwa an ha chol wang lai chuan khama tang chuan naupang traparian hreta an han hoi chhonak chuan kham chhor dawa chuan an mizon ngei mai chu alo trapa lak mai dan tur po an hrelo naupang chu awin lo che son lo tur chuan an han tia naupang po chuan thu chu oi tak chuan aum ta hle mai ti chuan hrui sei takan chhata an zom lea kham chung lama tang chuan tlangwal pakhat hi an wai thlak tir ta naupang nen chuan khai chho le ta ni chulai kham chhor dawa naupang lo om ngot mai chu puitling tan po hrui tel lo chuan kal ngai na haum der si lo mak chu an ti tlang ngei mai chu naupang hne na chuan khama lo om dan chu an zot ta naupang chuan nula hian min hruaya sawa ka per thla kang che hatia ka zui ve zela sawa po a per thla treu mai min pe zela thimdo na chuan hon ka du thu ka soya ole kalo puang che hatia min kalpuya helai khama hian min lon puita khi ta khian min oi muwa zinga ka har chuan alo om to lo a han ti chuan a ip te te chu an han en saka sawa po chu alo aknual mai khomu choya an ngai ta mi mai ni naupang bo an mu le nuwa chuan naupang ho po chu ram hnuai lama chuan an chuang ngam talowa kho chunga chuan an om chot mai ni ka ni vel aliam le nuwa chuan an thla chu amuang ta ni mo dai naya naupang sawa ve thom po hriat tur chu om le nuk to mai tlai khat chu naupang pahni ngot mai chu an bo le ta an nu le pa ten an zon yel nuwa po chuan an mu zo talowa oi me bok chuan man la le a mi bo zong tur chuan an thok chuak le ta tlangwal pasari vel chu a ma naupang an mu na kha zuk en turin an tira midang ero chuan dai hnai vel chu an lo dap thunga dai hnai dap te chuan hanrin hlel tur nu mai mo po engma muan nei lowa zan rei deuh hleka chuan an tlangwal tir te po an lo thlenga an ni po chuan engma mu an nei lo thu an ron soya atuk lama zong chhun zom le tur chuan an trin tari ani atuka chuan zong chhun zom lein achang te ti zau le dewin an han dap le thina dap po an dap zau ta khop mai le nitlawan vuaya an zon hnuwa chuan engma mu chu an nei chuang talowa atuk lama chuan zon chhun zom le mai ni se tin an ho le ta top mai atuk lo ni chuan mi bo zong tur chuan an thok chuak le ta a mani lama an dap bak te an han dapa a thenin an dap to na lam te chu an lo dap non le vek boka chutia an han zon tak luya chuan tlangwal pakhat hian naupang te chu a muta mong kung lian taka hian a ler lama kelbu hi a troi buk lur maya chuta chuan naupang pahnih chu rem mang lo zet hian an lo mu hi la ni chu ti chuan thing thei zual te lonin an han pothlata an ni po chuan nula in theilo tura a hruai thu le anum na po chuan nula chuan a da thu an soi ve le ta an khuwa chu an manga ang ta hle maya fa te len chuatir phal po anum mang to lowa thla hiala veita ka chuan naupang te pon leng chuak ve le tran to a heta china hi chuan naupang bo chu anum ta lem lowani he thil thleng hi kapu min hrilania kapi le pu ten khomu choi an tiang ngei kha ani kharinga ni